mihring tak sapeng zinga thuak hi zir tlemper alani a chip chiar taka zir a har em awang hian computer po hian thuak na tho dan le ani na kim chang tak hi ala hre thiam theilo thil theilo tluka ngai te kan ti theya thu le hla te kan phua thei boka hei hi kan thuak them te zinga thil ti thei pakhat ve mai chau alani mihring thuak hi computer ne na thlunzom thei hanita se enge thlenga irin le ngai ruat na ang leka ingai po ani mai thei ma se ataka athleng chho mek zel billionaire Elon Musk hian thil dang dai tak tak aboi pui thina ama ro chu tun truma mi hi chu kan be sei lo thil lam tai ani tun truma chuan mihring ta thuak thil ti thei zia le engtin nge na atho dan kan lo tar lang dona information engzat nge akhung khom thei engtiang taka chak nge ani apoimo berzok ero chu engwanga mithiam te hian mihring thuak hi computer ne na thlunzom du tlat hi nge ani le engtin chi nge an thlunzom tirang ama sabera chuan neuron hi poimo tak ani a kan hriat na thazam nervous systema cell ani kan thil hriat lo dong song tu ani baka lo da thatu information pe chuak tu le kan thil ti tur min ti tir vek tu hi ani a computer processor le ram in kop ang ani ber mei chu chuti chu neuron hi engtiang chi atam nge kan thluaka hian a oma irin makta duai em niang nge ni tluk le ding on zo hei chu la tlem tak ani tluk le ding on somriat paruk chuang dai awma hei hi khovel mihring om zong zong bel khom let som pakhat vel set ani hemi awma zara hian mihring tena computer kan mel hriat to zinga chak ber chu ilu chunga khan second tin hian na athok reng ani kan thuak hi computer hard disk nen hante khinchin don ta ila kan thuaka thil kan da that le khung khom theina len zong hi 2.5 million GB emo 2.5 petabyte z ani a lian hem tak ani amaro chu kan thuak khoi emolai alo chiat pal lo chuan siam that ngai na om to lova hetiang huna chi hian computer te hi spare parts atan man ani theidona achiat na lai tak aiwa o theitur khol siam tumin Elon Musk hian ngai tu na aseng tameka he project minga hian Neuralink ti awu mithiam te chuan mihring thuak le computer te hi thunzom an ni thei an ring het le a hetiang ti tur chuan polymer thread mangin electrodes an ti te mihring thuaka vawu ani hei hian kan thuaka neuron te chet dan kim chang chu zirin alo hrevek theidona oi om lem lo tak chu ani amaro chu innovative neural interface chip chu siam chua ani der to a he chipa hian electrodes te chu mun som ko paruka khol la anga then ranga vua ani a pakhat po hi mihring samjai ain apanjo ti hian apum pui hian electrodes hi sangthum som sari panhi awma mithiam te chuan hemi vua theitu tur robot changkang tak asiam chuak to bok hei hian hriat na thazama electrodes thread te hi khol thuina ang chi hian a thui bet thlap theidona minute som prukvel bak hun amang lawang electrodes thread atanga data lo la turin mihring beng hnung lampanga chip hi da chua ani anga hemi mang hian computer nena thunzom ani don ani he Neuralink chungchang hi scientific thil ani deuh to awang hian fia taka han soi hlei thei ani lova minol puina kan hriat thiam thei dan tur chuan The Matrix film ang deuh kha ani mai I know kung fu. Show me. thuak lam thalo te tan man tangkai na ber tur ani dona computer ne na thunzom ani to dona wangin thuak diklo na lai huna data te upload thei ani dona nerve thalo wanga taksa che thei to lo te po an chele thei don anti upload mai ni lo hian kan thuaka thil om te hi download thlengin a thei dona kan mita kan mu ngei thil te po computera download in video manga enlet thei ani toang an la ti le zel amaro chu hetiang mihring thuaka data lak chu ang chi hi chu kan la hlata kumzadon vel chu ala o tura an ngai Neuralink project hi kumsang ni som panga khan professor Pedram Mohansi le Rudolph J Nudo te mu chua ani a thuak lam thalo te puina turatan khol siamin enchin na an lo nei tran to a heti hun lai hian investor po an nei thamu mal lo kumsang ni som paruk aronin her chua chuan multi-billionaire Elon Musk hian he company a hian aron invest tamaya
company share alei tam em awang hian anei tu mingin akalta ani he company ina atumber chu mihring tele computer thuak nei artificial intelligence kan ti te thunzom tir hi ani a tun aya mihring te chung nung zoka da hi ani